He ka channel hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a. Ka channel thawnthu huangah hian Mizo thawnthu, Lasi, Pasaltha, love story te, thlahrang te chi hrang hrang bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ih hnam dang naupang thawnthu ang te a tam theng ber rawn tihchhuah ka tum dawn a ni. Ka lawm e. Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu varak var tih a ni. Hmanlai hian Lal fapa hi awm a, Lal fanu hmeltha ber mai hi nupui a nei a. Mahse nupui hmeltha tak mai chu duh tawka thlirna hun pawh a nei lo mai pawh ni lovin han kawm a, a aw mawi tak ngaihthlakna hun tak ngial pawh a nei tha hman lova. A chhan chu ram hla taka a zin a ngaih vang a ni. Engtia han tih chi nge niang? I duh tak bula awm a han kuah pawh i theih si loh chuan. Chutiang a ni vang chuan Lalfanu chu lungchhe tak mai hian a tap ta a. Lalfapa chuan tap tawh lo turin a ngen nasa mai a, a chhan chu a kalsan a ngaih bakah a nupui duh tak chu hmelhriat loh hlir bulah a kalsan dawn a ni si a. Tichuan a nupui hnenah chuan a pindan lo chhuahsan lo tur leh misual tak tak te kawm lo turin leh thil tha lo tak tak an sawi te laka a beng hup tlat turin a chah a. Lalfanu chuan chutianga lo awm chu a tiam a. Tichuan Lalfapa kal ve leh chuan a pindanah lutin a inkalh khum tlat a, chhuah a duh reng reng lo bawk a ni. Chutiang chuan engtia rei nge awm tih chu hriat pawh a ni lo. Mahse, ni khat chu pitar pakhat incheina ran tak leh fel hmel tak mai hi Lalfanu hmu tur chuan a lo kal a. Lalfanu hnenah chuan, Engvangin nge hetiang hian i awm reng duh mai ni? Pawnah te chhuakin huanah te va kal in va inti thaw veng vel a, i lungngaihna te pawh a kiang mai tur a, a va ti a. A tirah chuan Lalfanu chuan a ngaihthlak that sak duh lo va, mahse hnuah chuan huan a va chhuah ringawt chuan a ti na lovang tia inhrilh chawpin pawnah chuan a chhuak ta a. Huanah chuan lui tui thianghlim leh fim em em mai, chutiang taka thiang leh fim pawh a la hmuh ngai loh hi a awm a. Peter chuan Lalfanu hnenah chuan, Vawiin chu khua lum nasa mai si a, tui lah hi vawhnawm hmel bawk si, tinge i va inchiah daih mai lo? a lo ti leh a. Lalfanu chuan, A teuh lo mai, chutiang chuan ka ti thei lovang, a ti a. Mahse, a rilru chuan chu tui a inchiah daih ringawt chu a pawina awm lovang tiin a inhrilh leh a. Tichuan a kawrfual chu phelh in tuiah chuan a pen lut ta. Chu veleh Peter chuan a hnung a rawn vuain, Varak varah chang la, tuiah khan cheng rawh, a rawn ti ta mai. Chu veleh Lalfanu chu varak varah a chang nghal a. Chumi zawhah chu dawithiam Peter chuan Lalfanu kawrfual chu a la a, Lalfanu ruang am angah inchan tirin kawr chu a ha a, a sam chu khuiin a biang leh mithmul te chu a chei vel a, Lalfapa lo haw nghakin a thu ta a ni. Hun a lo ral zel a, nakinah chuan Uite hi a bo a, dar te lo ri a, gate ah chuan Lalfapa a lo lut ta. Chu veleh dawithiam Peter chu Lalfapa tawk turin a lo tlan chhuak a, Lalfapa chu rawn kuahin a rawn fawp a, Lalfapa pawh chuan lawm takin a awmah a lo kuah a, chu nu chu tunge nih tih reng a hre si lo. Varak var ve thung chu vawi thum a tui a, chung a tui atang chuan naute pathum an lo keu a, chung zinga pahnih chu mipa hrisel tak tak an nih laiin a pathumna ve thung chu mipa ve tho niin a te bik hle mai a, an nu chuan a enkawl uluk bawk a, an thang duh hle a, reilote ah chuan tuiah an cheng per chhak chhak a, sangha te an man a, chung an sangha man te chu an chu tui ber a lo ni ta a ni. Nakinah chuan vaukama lo chhuakin an piah phul hmunah te chuan an han kal vel a, chung hmun te chu hmuhnawm an ti ngei mai. An nu chuan, Fate u, kal hla tawh suh u, a ti a. Mahse, a fapa pathum te chuan ngai pawimawh lovin nitin mai chuan an vak hla telh telh a, a tawpah phei chuan Lal fapa kawt tual chu an thleng ta mai a. Dawithiam Peter chuan tute nge an nih chu a lo hre nghal mai a, a thinrim vang chuan a ha te chu a thial bawp bawp a. Inchhungah chuan luh tirin eitur te a pe a, a mut tir ta a. Chutah meichhem turin chhiahhlawh te chu tir a, ketli te mei chunga khaia chemte pawh lo tah thiam turin a ti a. Varak unaute zinga a hrisel leh lian zawk pahnihte chu reilote-ah tui takin an muhil ta nghal a. Mahse, a pathumna a hrisel loh bik avanga a unaupate a tuemaw zawk zawkin hritlangte a kai loh nana an thla chhunga an kuahlum thin chu a muhil ve thei lo va. Ani chuan engkim a hmuhin a hre vek a. Zanlai lo nih chuan an mutna pindan bulah chuan dawithiam pitar chu a lo kal then then a, Ka naupang te u, in muhil em? a rawn ti a. Varak zinga te ber chuan, Thil hlawhawm kan ngaihtuah hian kan mu thei lo, kan mu ngam lo, min thah an tum si a. Meichhem a ni a, ketli te khai a ti tawh a, chemte te tah hriam an ni bawk si, a lo ti a. Dawithiam pitar chuan, An la muhil lo a nih hi, tiin a chhuahsan a, pawn lamah a vei leh thuak thuak a. Nakinah chuan lo let leh a, Varak naute te mutna pindan bulah bawk chuan lo let lehin, Naupang te u, in muhil tawh em? a rawn ti leh a. A te ber bawk chuan, Thil hlawhawm kan ngaihtuah hian kan mu thei lo, kan mu ngam lo, min thah an tum si a, meichhem a ni a, ketli te khai a ni tawh a, chemte te tah hriam an ni bawk si, a lo ti leh a. Dawithiam Peter chuan, Engati nge aw ngai bawk khan min rawn chhan leh le? Ti rilru chungin pindan kawngkhar chu hawngin thawm dim tak chuan an en chiang a, tui takin an lo muhil tih a hmu ta. Chu veleh a banrek chu zaiin thisen chu an chungah a far a, tho leh tawh ngai lo turin a ti hlum ta a ni. A tuk zing a lo nih chuan Varakpui chuan a fate an ko vah, mahse an chhang si lo. A thinlung chuan a fate chungah thil tha lo tak thleng angin a hrilh si. Lalfapa awmna kawt tualah chuan a thlawk phei a, chutah chuan a fapa te chu a va hmu ta. An hmai te chu vur ang maiin a lo var a, an taksa te lah chu vur ang maiin a vawt bawk a. An lam pan chuan a tlan phei a, a thla chuan an khuh a, chutah mihring tawng ang hian, Khuek khuek ka fapa te u, khuek khuek ka duh tak te u, duat takin ka enkawl cheu a, mittui nen ka chawm cheu a, in mut laiin kei ka mu lo va, in eiin kei rilṭamin ka awm a, a ti a. Lalfapa chuan, Chu i lo hria em ka nupui? Varak saw, mihring tawng angin a tawng a nia, a ti a. Dawithiam Peter chuan, Nangmah hriat dan mai mai nih chu, tiin chhiahhlawh te hnenah chuan, Nangni ho kha, kha varak kha kawt aṭang hian hnawt bo teh u, a ti a. Chhiahhlawh te chuan varak chu an um a, mahse lo thlawk kual a, a fate bul bawkah chuan lo let lehin, Khuek khuek ka fapa te u, khuek khuek ka duh tak te u tiin a ko leh a, chutah Dawithiam Peter a ni, hetia muttir che u ni, Dawithiam Peter a ni, a thil sual tih duh dana titu chu rul a ni e, thih phahna tur khawpa hlauhawm chu in lak atangin in pa a laksak che u a, in pa liau liau, ka tana ka pasal liau liau, kan zavai in luiah min tlak hlum tir a ni, Kan vaiin varak thla varah min chantir a, amah lah chu Lalfanu dik tak angin a awm a, a ti leh a. Lalfapa chuan, Aw, chu chu thu dik a ni maw? tiin a chhiahhlawh te chu varak man turin an ti a. Lalfapa hrilh ang chuan varak chu man an han tum a, mahse varak chu a thlawk kual zel a, an man thei si lo. Mahse Lalfapa chuan man a tum chuan varak chuan tlanchhiat tum lovin ama thu ngei chuan Lalfapa kutah chuan a rawn inpe ta a. Lalfapa chuan a thla a manin, Ka hnungah hian lo ding chhuak la, nang hawng var nei, ka hmaah hian nula hmeltha takin lo ding chhuak ta che, a han ti a. Chu veleh a hnungah chuan kawr var nei a lo ding chhuakin nei a lo ding chhuakin a hmaah chuan nula hmeltha takin a lo ding chhuak ta a. Tu dang ni lovin a nupui duh tak mai kha a lo ni si. Chutah chauhak mei sei tak nei hi an man a, a thla lehlam lehlamah chuan bottle pahnih an tawn bet a, bottle pakhat chu nunna tui thun khat thun khat tur leh a pakhatah chuan tawng theihna tui thun tur a ti bawkin an tir chhuak ta a. Chu sava chu thlawk bo ta vang vang a, nakinah chuan a lo thlawk let leh a, bottle ah chuan nunna tui leh tawng theihna tui te chu a rawn hawn ta a, chutah an fapa te chu Nunna tui an han theh a, anni chuan lo che a, an lo nung leh ta a, chutah tawng theihna tuiin an theh leh a, an lo tawngin an lo nui leh thei ta. Tichuan Lalfapa chuan a chhungte chu a hmu let leh ta a, mittui an chen a ngai tawh lo. Kum tin mai chuan an hniang hnar telh telh zel a, hun hrehawm an tawrh lai kha sawi chhuah a ngai tawh lo. Hlim takin an awm ta a ni. Dawithiam pitar ve thung kha chu sakawr meiah an tawn bet a, leiletah an tlan tir ta. Chutah chuan a ke lehlam a thlawn a, tul thir a lo lang a, a ban chu rawn thil a. Buhpawl haikhawmnaah chuan a lu chu a lum thla a, chutah chuan hnim hling nei te an lo to a, sava te lo thlawkin a tisa te chu an rawn ei a. Thli a lo thaw a, a ruh te chu a rawn len bo zo ta. Dawithiam pitar chu hmuh tur a awm ta lo va, a hnu hma tak ngial pawh a bo zo ta. Tichuan a chanchin an sawi ngai tawh lo va, a hriat pawh an hre ngai ta lo.